Awle. E khai min la hria em le o. Enga. Ram chang te kha kan min la hria mo chu le. E no hria e a. E tun tum chu hnar thei tawh lo ang ka nghak rei tal tuk deuh che e. A hun ta e. Ani maw? Aw. Aw. I hnar thei tur tawh bik lo hei chu kan nawr tlat dawn che. A chuti maw? Aw. Engtikah nge niang le? Tunah ngat le. E, tunah a? Aw. A khai a. E, khai lovang. A, hun dang kan tih chhungin khuat tlai zo dawn hei. Mi hi ai a ngaw kawm tham tak tak hi kan ni ve lo va keini ang chuan chu. E, khai a, in va inngai tlawm ve a lawm awm a mahse hei chanchin hi ka hre tlat si a ni. Englo a nia, ni e dik a. I maw? Thenkhat chuanin a an phuah belh chiam chiam mai a. Aw, nei kha kha a tha lo khawp mai phuah belh chiam hi. Nia, kei chu ka ti ve ngai lo a nia. Aw. Tin, a then chuan huaisen lutuk a. Heng te hi ka ti ve ngai lo a nia. Aw. Kan ti zel ang e. Ka nihna rawt hi ka sawi mai kei chuan. Aw. Chu chu ka dinhmun dik tak a ni. E, chutiang chu ka duh zawng tak a ni. Mi tam mi tam takin thangthar ten an ngaithla dawn a, a dik lo an sawi chuan a dik lo khan history a awm ringawt dawn a. Nia, chutiang kha chu. Chuvang chuan thu dik tak kan sawi hian mahni khua te pawhin min hrechiangtu te pawhin min ngaisang zawkin ka ring a. Nia. Inkhawmi te pawh ka phone fo a, an ngaisang tlat che a. Mai mai a, ngaihsan tlak pawh ka nih loh hi. Ni hi thil harsa sin. Zawl nei a ma khua chawimawiin a awm lo tih ang deuh khan mahni khua a inhrechiang a infak a har a. Chuti chunga fak i hlawh hi a ropui ka ti khawp mai. Min lo fak te an awm a nih chuan lawmawm ah ngai la tiraw. Chuan han inkawm chu i hreh vek rih em ni? Enga? Han inkawm chu rem min ti khawp a tha ve. Ngaw rawh aw, signal a that loh lai kan awm leh chu a. Le. E, a bul thum atangin kan zawt, a bul hrum ten tia, a bul thum ten the an tia thenin. Chuti chang chuan kan zawt cheng a. I pian leh murna hi Tualpui khua kha a ni em? Ni lo. Khawi khua nge ni le? Happy Valley ah. E, Shillong daih maw? Aw. E, anih Shillong ah chuan eng ti tih tia zuam nge in nih i pa te, i nu te? Ka pa hi Sipai Assam Regiment First Battalion ah a tang a. Aw. Chuan ka nu nen an innei a, chuan Shillong ah kan piang ta a ni. Ka nau thleng hian ka u te hi pahnih an awm a maw? Aw. Chu chu. Chuan i pa chu Tualpui khawchhuak a ni em? Aw ni e. Chumi hnuah chuan Tualpui lamah mahni pian leh murna lamah a chhopui leh ta cheu a ni maw? Ni e, e khai. Ka nu hian khu lama inben bel kha duh a, ka pa hi i kut hnathawh ngaina leh ramvah lam ngaina a ni a. Chuvangin Tualpui lam min panpui a leh ta ka nu in ngaihbanah te, khumi Shillong ah te, Alu kudam ah te khuanin awmhmun i khuar ang u a tia, chu chu ka nu thu kha duh lovin Tualpui mi hian panpui chu le. Umm a pian leh murna ngat hi chu ngainat awm deuh asin a nih ni. Awm ka ti ve tho a. Amaherawh chu tun hmaa rambuai A kir leh ta ai chuan khawpui lam bel chat kha chuan an thlir satliah danah chuan changkang deuh em maw ni chu aw tih thei a ni. A dik alawm ni e. Keini ho hi kan la naupang si a. Puitling ve tawh chuan a kan kir chu ka ring lo. Aw a ni e. Umm tichuan zawh chak deuh deuh chu ka ngah si kan zawt pawp pawp teh ang che. Eh mi zawt teh. Inkhaw Lalpa do mana pachak tak huai taksa kei hlau miah lo kha a chanchin atang khan bul han tan ila inkhaw lal nih mana. Umm. Tunah hian zawt dawn tala tualpui khuah khan nang tluk a hre chiang turin awm ka ring bik lo va. In lo Ani mai insuit thei. nasa. A chem sa a nat zia te an sawi a sakei beih dan te tuikhur kawnga sakei a beih dan te pawh an sawi a. Khang te kha a chanchin kha nangma chanchin kha la khek khal rih lawk ila history a tling dawn tlat a hei hi nakin thlengin min hrilh thei em? Aw Dawhna chanchin tlangpui. Ka hriat dan hi keini chu la naupang deuh kan ni a. Min hrilh danah chuan kan lal tualpui a awm tak hi chu Pu Thanhera a nia. Chu chuan a fapa chu Pu Domana a ni ta a. Tah chuan Ngaizawl khuaah khianin I a han lal tir a ni. Tlang a han thut tir a. Chumi ah chuan i ha hei ka pu sawlai ah sawnin bawm rangah sakei vawk atanga an ti a. Kha sakei tial tial kha bawm rang angah khan an sawi aniang chu nu ho chuan. E ani maw tia chunga hetia i enge a silai dah leh a chempui ani hi chuan sipisial chem ramva chem hi bik a. Chumi chu a phawi a, a silai tukuli kan tih kha, ka mi kha a kenga a tan phei ta a. A rin ang ngeiin kawl kei hianin vawkpui chu a lo seh ta a. An kap a, a silai kha A nimin lamah khan midangin an lo ken sak, an lo tih huh sak a ni awm e. Chumi chu a chem an kap kha a tawlh ta sia, chempui chuanin a hmai an sah sak ta. E, thluak a paw hawk mai a. Chuanin a thi ta chu a ni mai a. Kan lal putar hi A sa sah hi aa a na a sah hi a na a niang. Sanghal sum ruk vel pawh a zang an sat hi aa a zang ru zawng zawng a dul erawh chu a chhawk kim lo deuh a chu chu a ni mai awm e. Tiang kawpa sat na vai na hi a nia. Amah hi Patel sat tha deuh mai, hmel tha zet mai hi a nia. Amah ka zawh dan, aw chuti chu chu ih min hrilh dan a ni. Aw, a nih a san lam tel vel nge niang? Fit nga leh in Tluk bawr vel hian in ka ring. Eh, ama tawk a sa tha tak a ni maw? Aw. Ani an sawi danin sakei lam hi an hnam hian an ti vak lo, kut thlak loh hi an duh deuh niin an sawi thin a. Eng hnam nge a nia, enge tia kut thlak a duh loh chhan chu ni hmel nge? Zahau a ni. Zahau hnam an ni. Aw. Chu lam chu ka hre thui miah lo mai ka ti. Aw, a ni maw? Aw, an hnam lamin an duh lo tih lai chu maw? Umm. Ka chang thei lo. Awi lam thenkhat hian sakei hi khawi an hreh tlat an ti thin a, hei hlawn do kan tih te phei chu hlawn dawh thanga kei mi chumi hnam chu kan ni a tih avanga sakei te pawh hi ti tha duh lo an ni a tih te hi a awm a. Nia. A nih leh sakei kha chuti chung chuan a sat hlum nualin ka hria a. Engzat nge a tih hlum an sawi danin? Sakei maw? Aw. Aa, chutianga a danga kah a thah awm ka hre miah lo kei chuan. E, a chumi deuh mai chu ni maw? Aw. A nih tak chu. Chumi hming chu, chumi a sakei kawl kei sah. Lum avang chuanin ka nupuia u chiah pawh hi kawl kawl sat a tiin a hming a phuah sak a ni. Aw. Ani kei kan han tia kei te te kan tia tiang khan sak kei hi a hrang thluah mai a kawl kei kan han tih hi enge a pian phung leh a rawng te hi ni le a tial dan te. E ngawi rawh chuti zawng chuanin khalam kha chu ka hre thui lo tawp mai te chuan. A chi hrang hrang chu an awm theuh tih ka hria a, Sanghara te pawh hian a chi hrang hrang hi a awm theuh mai a. Mahse han sawi fak tur chuanin ka sawi sual palh ang tih ka hlau. Aw, he tha e fimkhur ka tia. Aw. Tichuan Pu Domana kha a nang nen kha chuan i innel riau mai a, in han inkawm dan leh in han inchhawn chhaih dan leh i kawm thiam zia te khan sawi thin a. A changa chuan in lalpa kha i rualpui che a, ani pawh khan inrualah khan a ngai deuh mai ni, i inrualah khan a ngai deuh mai ni khan an sawi deuh a. Tiang kha A chang chuan ka ka ai naupang a ni thin. Kum thu hlah chuan a fa rual lek kha i ni awm sia. E, a fa pawh ka rual phak lo. A tu, a tu rual ka ni. Aw. Engtin nge hian infiam vel le? E, kan inkawm ngun khawp a ni nen hi chuanin a field zawlah kan pahnihin kan ti ti a. Kan khawram ah hian lungzep kan nei a. Chumi ah chuan nghal rual an awm a. Chu nghal ruala chu hei zanin tlaiah ka va bei dawn a tih thu kha ka hrilh a. Ka kal ve pui a, ka kal ve thei ang em le? a ti a. E, kal thei tawh lovang ka pu ka ti a, ka va chak ve e aw a ti a ni. Chuanin ah kal ve kha a chak si. Ah amaherawh chu hei i kum zat hian sawi teh ka tia a hre tawh lo a ma kum zat kha. Chuanin vut kha kan inkawmna field zawlah khan vut kha kan thai fai a, kan thai rual a. Hei hi ka kum a nia, hei hi i kum a nia. Khai aw, kan paih ange aw, ka ti kan paih ta e khai. Ngawi rawh kum rukin kei aiin i naupang tlat mai ka ti a. I chutia lo a ti a. Ni e a ti a. Ni e ka ti a. Kei ai naupang i nia. Ani leh tute nge i fa i i rualpui le ka ti a. A fa pasang lura, pasang lura Burma a pem. Chungte chu ka rualpui an nia, kan unau an nia te kha a ti a. Pakap ruma, vawm ruma an tih bawk Champhaiah khian Vengsangah khian a awm a. Chumi chu ani te nen khian unau kan ni a tia ama fa tho kha. Tikhanin chu an ngaihtuah vang vang a, kei aiin ka pu kei aiin hei i naupang tlat mai ka tia a ni thei dawn em mi an ti leh a, aa a ni thei aniang. Han ngaihtuah teh, han en teh hei ka tian en ve a, kan paih leh thin a, ah ka duh dan dan khan ka paih kual vel a, ah a pawm ta a, ah nangmah aia kum ruk a ka naupan thu leh a tia, tunah chuanin ka pu ka tawh dawn lo che ania, mana ka ti tawh dawn che ania ka tia, i tih leh i ti miau aniang chu ka i aia ka naupan chuan a tia. Ti vel khan ka sawi sa thin a. Tin, a hmuihmul hi hei a biang zawng zawng a khabe te hi a hmul vek mai a. Razor blade aw blade pangngai hian ka meh sak a, a nih loh leh sak ang ang te hian ka meh sak a, a lawm thei em em mai a. Tichuanin an vanglai hun chanchin te hi ka zawt thin a, tlangval hmeltha i ni a, lal fa i ni bawk a, nula te hi chu aah. I thei viau lo maw? Tun hma chuanin inkhinna te ka awm si lo va tih thu te ka zawt a. E mai mai a, hmeichhia ka dawi zia ka dawi zia chu a tia. E in nu hi engtin nge neih theih ka ti i, Vanzau Lal fanu a ni a, a tia chu chu Pi Khawkungi kan tia maw? Heng te hi engtin nge neih theih ka tih khan e, a hmu pawh ka hmu lo, a hmel tha an ti a, min biak sak a, kan innei ve ringawt mai nia ti ti vel chuan kan insawi sa a, chu chu kan inkawm a, chi hrang hrang Sanghal kah chuanin leh Sazuki kah chuanin Zoya min sawm ang che aw heti thin a, awle ka tia vawi hnih chu ka sawm hman. Chutiang chu kan inkawm dan a a tam lutuk a maw kan inkawm kawm dan hi ti vel chu a ni e. A nih chuan chu a mil tawkin hian awm thiam a, amah pawh hlim ka ring a ngainat pawl ber pawh i ni ang a. A ni maithei, engmaw hlekah chuanin mi hi a ko va, tin ka pu hei kum upa lam a vausa tak tak in ni tawh a, ka tia kum 75 a nih kum a nia kan inkawm na hi. Kan inkawm leh zual na maw? I i thih dawnah i mar te ka rawn dik anga i hmel te ka rawn siam vek ang ka ti aw ka lawm khawp ang a ti a. A nih leh khawvelah hian la dam zel ngei duh a thih tawh ka ti a thih ka chak tawh lutuk a ti a ni. Ka khawngaih khawp mai vanglai mi thil han tih te kan hmuh hianin a khatiang kha kan ti ve thei tawh si lo va. A hreawm em mai, sapel te insawi a, ka chak si a, ka pel thei tawh si lo va, tar ho hianin thalai te hi kan it ngawih ngawih cheu a ni, a ti a ni. Chu chu ka khawngaih khawp mai a. Chumi tum phei chuanin ka mittui ka Lek lek a ni ka khawngaih lutuk kha maw? Tiang vel chuan kan kawm a ni nen a ni nen chuan chutiang chu a ni e. Aw, a nih leh kum engzat nge a dam? Kum 87 ah thi. In awm in inkawm lai vel chuan a rilru a buai deuh tawh em? Ti mai ila Aw, buai aw buai ve deuh tawh e. Mahse, i thil hi thui tak hi a sawi hlei thei lo va. A fin te phei chu a fin khawp mai kan lal putar hi. Kawm pawh nuam a. Tun hma kha chuan kan inah hian a rawn leng reng ve a. Huan venga kal theih lai kha ti lai khan kan la naupang ve leh chhawng sia. Ka lo kawm hrep ta lo kha pawi mang e aw ka ti thin. Umm. Khawp mai. A nih a thlalak te hmuh tur te la awm em? Awm e. E hmuh te pawh chak awm ve. Nia. A ngaihnawm khawp mai a, ani chanchin kha ah helai tang dah pawh hian kan lo hre ve a, chanchin nei ve tak kha nia sakei a han ngam dan te. Tiang kha a ni a, aw kha lam kha chu kan duh tawk dawn hnai anga ma chanchin ah kha chuan nangmah lamah khan han luh phawt a chak a, kha sakei chungchang kan sawi a, sakei i kap tawh niin ka hria a, i sakei kah hi eng kei nge nia in inbeih dan leh i han kah dan vel hi engtin nge ni le? Aaa Ke sakei kah hi chu a te a. Ka sum nga leh ka zung li chauh hi a nia. Aw. Keipui tho chu a ni em? A hei a var leh a var ka tih a sen leh a dum hianin a vang tan zawng hian a tial a a ti thla. Keipui chu a ni hmel ve. Chutiang chi chu a nia maw? Keipuiah ka ngai lo a, mar chu ral lehlam a kan va en leh chuanin ka naute pahnih chuanin kei kei sen ka ti mai a an bulah khan. Kei sen a nih loh tawp saw rawn liam a keipui. chu a ni a. Aw. A a dung lam kha chu he khai keini ang rual chuan hlam zo lo tak kan ni. Umm. Ka hlam khat leh ka kiu thleng ban hi maw? Hetiang bawr vel hi a niang a sei lam chu. A va sei ve maw le? Nia. A ri pawh ri nalh reuh lo maw? E ri te a chu ka naute pahnih nen hianin ka nau ngaih leh mah hmunah nen kan va ching hlum a. Chu chu kan lip tur pawh kha a nghawng thleng kan ti thlah a ru te hralh a tlak takin kan ti a. Hetiang ang hianin forest te huan an la khap lo bawk a, a ruk tak chuan kan hlau deuh tho maw? Chuanin kan lip tawhah chuan hruin kan hling a, chuan ka nau hi a palian a, ka nau ngaihan Kak ah tikhian kan han bang a, a hrui chu kawt rawh le kan tia ma hmun a nen kan chawi ta e khai kan chawi zo miah lo. Chuanin ma hmun an zawk kha pate zawk a, ani in a pawt a ngei nen chuan kan chawi ta a, aa kan chen lo hle mai. Khai a. Chu chu a pum lip kha kan tum a, kan pum lip leh theih lo va. A awm a, kan zai thla a, chuanin kan lip thei ta. Chu chu a ni mai. A rei tawh nia ka hriat avang khan ka han han sawi ka pawi lo tura ka ngai a, hmanlai thil kha ni ve deuh tawh a. Ni e, a hun rei tawh tak kha a ni a, a kum pawh kha han sawi kher kha a tul lo ah ngai ila. Chuan hei ka hriat sual loh chuan sa hi zanga atanga zaruk khi chu i kap ngeiin sawi a ni a. I chhinchhiah dan te lo awm mial em? I chhinchhiah mial em? Zali leh Sawmriat hi ka chhinchhiah a. Aw. Chu chu hmuh theihin a la awm a. Ee. Kan upa Zeram Dinglian hian a confirm a. Umm. Hei kan thlang hi a awm reng a mah pawh. Aw. Tichuan i nupui pahnihna ka neih nena kan inneih chhunga mi ka kah ho zawng zawng ka lo ziak miah lo va. Aw. Tin, chu loah chuanin a hnuhnawh mi hi a lai hawl vel ami kha ka kah vang lai tak ami ho kha tih kan kawt pa Palal nghing lova khanin Mai an si ai ni awlsam alawm mawle min tih fiamthu lai kha. Khatiang lai mi te kha a then chu ka lo ziak lo nual mai a. Sangkhat zakua sawmriat leh pali kha ni tain ka hria a. 83 zawk kum nge Murlen National Park hi a la ni lova. Chutah pawh chuanin kan ram chhuak a, kan ram chhuah ah khan kan unaupa Vanlalnghaka hian khi ka bulah a mu a, sanghal hi engzat nge maw ka kah tawh le i chhui mai mai teng ka ti a. Kan han chhui ta a, chutah pawh i kap, chutah pawh i kap, chumi ah pawh a ti thei ta zel mai a. Sawm khatah khan 54 ka lo kap tawh a. Chumi hnuah chuan ka kap tam zawk a. Kha ziah ho kha he khai ka lo ziak khatiang ho kha kan chhui kir leh mahni chu. Ka kah na hmun hi kan ziak deuh zauh zauh a then chu. A ni lo e, kum khatah chu zat tiin kum tawpah kan ti deuh thin kha a nia. Ka lo ziak lo teuh mai. E, a nih chuan chung i kah zawng zawng i chhinchhiah loh tak te nen chuan zaruk pawh a tling awm e a hial a. A hei Chuang mang em? Ka tin loh pawn ka hawlh thuak mai awm mang e aw thian tih chang te pawh kan nei a. Amaherawhchu chu le ni e tihsual pal te a hlauhawm a. Dawt te pawh kan va sawi duai thei a. A fak hi chu A ka sawi thei lo a ni. Aw ni e a chiah chiah chu a sawi har ngawtin ka ring. A ngaihnawm ka tih zawng a va ni em. Chuan chung sanghal bikah khan i sanghal han kah zingah chuan nghal chang a ngho nei chin hi engzat nge kap a i inhriat? E khai, ka kap ve nual ang. Tin, sanghal hi mahnia va kal a han han hliam deuh a, han chin hlum te hi ka nei ve a, sawm chuang vel chu a pachang ho hi maw pachang hi. Tin, tun hma a a kah ka kah hmasak lama a ngho hemi a tah reuh nena a hnuai lama mi tah reuh kan ti mai thei ah chuan hemi nena lang thui khawp ang ho ngho lian pui pui ang chi kha chu tun hnu ai chuan kan kan kah ve deuh pawh hi an ni awn awm tawh lo. Tun hma lian ho erawh kha chu aaa sawm vel te chu a ni mahna le. Chutiang te chu ka kap a, amaherawhchu a ngal chang tak hi chu a ngawi rawh ngal chang han tih ngam hi chu ka kap ve nia lang ka ring. A nih chung ho chu i han beih dan, i han pel dan, i veh dan tih vel kha sawi tham tak tak a tling in ka ring a, a ngaihnawm in ka ring a. Engtin nge maw i ramhnuai a pik karah te pawh i pel in a rinawm a, i han tih vel dan ah khan sawi tur a awm ang a ngaihnawm deuh deuh. Sa hian zen nei vek a, ka tia ka hriat dan hi chuan i kal duhna bik deuh te an nei a. Thal va ek char lai hnahthel te lo tlak hle lah hi chuan chhuk zawng emaw chho zawng emaw ah hi chuanin ka fimkhur a, luang te kan chhawk hmawk a, a lehlam lehlam hi ka zum a ni mai a. Tah chuanin hnahthel hi ka chiu zawt zawt a, chu chu ka rap zel a, ka chiu faina kha chuan a ri lo mai a. Chuan zawi te tein tikhan a hmanhmawh lutuk theih lo va, chho zawng erawh chuan a hmanhmawh theih deuh a, chhuk zawng tak hian a hmanhmawh har bik a. Chuanin Zawi tein ka zu thla leh a, tichuan ka kal thin. Tiang chuan ka veh thin a ni. A tlangpui thuin. A ni leh mi thenkhatin saruak ngal ngat maia sa han veh hi chuan min hlau lo a kah a awl e an tih thin te hi a tak tak a ni hmel. He hetiang hi chu ka nei ve lo kei chuan. Saruak ngan hlak tih chu mahse kekawrte chauh kekawr te leh kawr ha a pheikhawk nena pheikhawk bun lova han beih hi chu ka nei ve zeuh zeuh. Umm. Chungah chuan enge danglamna a awm em? An sa rilruah enge maw han hlauh lohna chu a awm em? Awm lo keh chuan. Umm. Chuti ni ka dim ka dim thei zual a ni mai. E aw ka ka zawh tum che a ni dawn tak e. Umm. A nih hei thenkhat in an sawi dan hi kut thlak hi nan ti khawp mai a, sahan sah te pawh hi i satna riau sawi a awm a, chutiang deuh chu han sawi tur a awm em a taka i tawn i han sah chin te. A sah chin ah chuanin ka pa savawm kah ka sat chin a. Aw. Kan in sah siak a. Umm. Aaa. An sat ri pum pum mai ka unau tho hian. Aw. Aa thu chung hian ka sat ve mai dawn sin le ka ti a. Umm. A pem awm lo em a inti a. Umm. Hei aw a ni le aw ka ti a. Sawtah kan lo chhek pui kawn kan tih ah chuan kan zawn phei a. Aw. Thu chungin kan sat thin a. Umm. Aa ding chung chuan sat ila a dulah khan a ril zawng zawng ka chhawk zo in ka ring. Aw. E. Aa hetiang han phen ila ka sahna ah khan. Umm. A hamda hianin a awh diar a che te hian chu chu ka tia ka va vai mai mai kha ania. Chu chu ka sah chhinna chu ania. Aw. A va pui ve aw. I ram vah hun lai vang lai khan hah a hre lo tih ang deuh te khan an sawi thin che a. I chak tha i hrisel tha viau a ni maw? Aw chak tilak aw ni e hah hi ka hre lo va. Kum 45 ka nih ah khan ka hah ve thei ta a. Hei hi aniang hah an tih hi a ka ti. A hma zawng chuanin Pathian khawihna zarah ka hah ngai lo. A nih chu a. Hei Khawzawlah hianin ih tun hmain Khawzawl hi mel kua an tia. Tunah chuan motor kawng te lo nih takah chuan KM 25 kan ti ta a. Chutah chuanin buhfai kan zuk phur thin a, kan retailer ten khua an rawn thlen theih loh avangin motor te kal lova sakawr te an lo nei lo bawk nen kan zuk phur mai a. Tah chuanin kg 50 atanga 70 inkar hi ka phur ve thin a. Chuanin a tlai lamah hian ka ram va hi ka thulh chuang lo. A nih chuan i taksa a tha in Pathian malsawmna i dawng hle ka ti kha ti lamah khan. I len lam hi eng ang nge ni? Tunah kal keimah hi Feet nga leh inches duk ka tling lo deuhin ka hria a. Ka awm hi inches 42 duh ai hian tunah chuan ka pel daih tawh mai. E, i lian hle mai a. Mizo pa chuan inches 40 pel chu aia lian chu palian an ni ka ti tlat mai. A ti ti maw? Aw, an tam vak lo. Tuna Thangthan rawn lian ta ho hi chuan lian viau mai thei a. Mahse nangni hun lai angah chuan chu i vang lai te chuan inchi 40 chuang tho tho mai tunah i lian leh zual leh nghal a. A lian pawl tak chu nih ka va ring em aw. A ka sa hi Pathian khawihna zarah a tha hrim hrim a, ka na ve ngai lo va. 74 kum khan Christmas dawnah thi tepin ka na a, a mar kan hmu ta lo a an ti ang. Mahse rei lo te ah ka tha leh a. Chutah ka thih tep tum chuan ka pa leh kan nu hianin ka pan ka ding lam atanga ka mar, kan nu in ka vei lam a mar a awm ta lo an rawn ti an ti a, khawsikpui natna a ni a. Tah chuan ka tha chhuak leh a, 84 ah santenin ka na leh a, chu lo chu Pathian khawihna zarah chutah chuan min kan a, ka santen erawh chuan min kan lo thung a min. Chu lo chu khawsik hritlang te chu kan nei ve zauh, chang chu ka nei ve. I taksa tha khawp mai a, chutiang taka i taksa a that chhan leh hah thei lo khawp te a i taksa an awm chhan chu a chhan han sawi tur awm a awm em? Makima hi chuanin Makima te hi kan inah hian kum engemaw zat an riak a. Chaw hi ka ei thei a. Pakhatna a ni a. A pahnihna chuan ka intifai pe a ni. Zan reiah haw mai la ka inbual tho a. Haw hma mai la ka inbual tho a. Bal hian ka mu ngai lo. Tin, ih tui lam hi ka heh a maw? Tui sik hi. Chung te chu em min dawn le tih leh chaw ei tuina hi a ni. Ei leh in lamah i insum em? Ei duh loh deuh chi hrisel lo ang chi lakah i insum em? Sum eng nge yang Ei leh inah chuan i tih deuh lai chu aw. Ei leh in han tihah chuan hemi thil um ringchhia ang ti mai a uih ang chi te, thil rep engemaw teng teng deuh ang chi te. E insum nang. E. Ka ei tawp mai a. Aw. Tin, tunah phei kuhvai ka heh hle a. Umm. Marawh chu ka mut dawn hian zanah ka mut hma hian ka ha ka nawt fai vek a. Umm. Ka lei i fai takin ka sawi sa zel a. Aw. Tuisik tlem ka in a. Umm. A ni lo, thingpui tlem ka in a ka mu thin. Eh, chung chu i hrisel chhanah chuan i han ngai deuh ber em? Ka ngai deuh tho mai. Aw, chu thil ah a chhan awm kha awm ta nual mai a, inbual fai taka inbual a, chu tam chauh i haw tlai leh i haw hma pawh inbual ziah hrim hrim a, tin ah tui lam chi i heh bawk a, ah i rawn sawi a lamah dang te pawh a lawmawm ka ti khawp mai khang te kha keimahni pawhin a kan tih ve theih thil a ni hlawm a. Nia. Pianpui a vannei bik piah lamah kan in keimahni ina kan tih theih thil hi chu tih ve mai hi a tha awm lo ka ti thin a. Nia.